Kan hmuh lai hi Arthur ni a abulam mi hi a hmangai em Luana ni bawk. Ka hmuh masak ber atang khan ka hmangai ngala ka duh ngal bur mai ani ti in a soya. Amit meng te pawh hi moi ka ti em ani ti in a soy bawk. Mase Luana chau hi adu chun ani reng lo mai le. Bial nu pasari lai ani a Luana nin phei chuan mi chepariat velin an hwal vel ti na ni chu. Alam dan mi in an shed chawa social media lama an lan tak nu phei chuan an du lo hlumin an pompui lo hlum ngei maya. Negative comment tam tak omin an nat ve zak na te po a omani. Arthur hi Sao Paulo Brazil a chenga a chan chin di hian a soya. Kumsum ni vel ka ni lai khan a mechia te hi ka hlawin ka chi china an bula ti han kom thei ngai lo. Yang boy na hi ka nei rei ve hle a ti chuan in ti ri tum chuan ka beya keji som ko pasari lai ka lo ni ta a ti in a soi. Alo lianin asate polo tha chau ta hle a ama injin to na chau chanin ama ati thelo thil te chu ati chen ve le ngal ta a. Ka mu masak ber tang khan ka du ngal hle a. Ka bial nu ni tur khan ka du ngal top. Counter a ka number ka hnut sia a miron biak ngei ka ringa. Ka thil tu ta ka ni bok ti in a soy ani. Luana pon a mu masak ber kha a soy ve a. Ka du chi ta ka ni a hoi homin min za der thiam hle a. A thau dewa ma se ka mitala la berang pa chuan midang ho pon an ben khon riawin ka shia ti in a soy bok. Anin mangai na chu sual zelin in ne hial te pon lo titluta a. An pani chuan anin me in anin mila healthy lifestyle chatak nein gym a ten kal dun china. Arthur pon kum khatle chan be chung lekin keji somni pasari a hlo manani. Ka taksa le ka style ama aina lo cha a ka chelo to hle a. Midang ne na in le china nei bel chu ka du tatlata ti in a soya. Ama ala ti ngai lo ati thelo le ati ngam lo chu ati ve chak tatlat mai ni chu. Maktak main Joanna po hen lo du ve maya. Pue ti lo thu le a hlim na chu ka hlim na ni ti in a soya. Luana po hi ati mak ve shim. Ani po hian a ma in a mei chat pui lo date ve to chin ni a soya oma. Arthur po chuan a shat pui nge. Mei chidang ho te ne na hlim taka anom hi mu nom ka ti in Arthur chuan a soy. Abial no te hau zong chuan an chen pui ve vek lawa a chan chu an chung te bula ten la oma. Chu mai ba ka chen khat te chu an chung ten anin lai chin na hi an pompui lem lo bokani. Arthur le Luana te chuan anin rin ton hle thuan soya. Anin je chiang hle maya nu pa in ngei tak le hlim tak ani thun soi bok. Abial no pasari te chu pakhatna Taina Panina Lorena Thumna Kaira Palina Melina Pangana Emily Parukna Thain Pasarina Cynthia te po ani a. Chung ko ang hi ani a ti in a soya. Arthur po an fakle a. Duat big le du sak big an ngai lo thu ten soya. In tluklang vekin a boy pui hlom chin alo ni a. A fingin na chelawa a fin na ber hi ama kan du na ti zol tu ani an ti vetlat. Arthur le Luana anin nei lai pon an lom pui hlom em ani. Abel no pasari te hau po chuan Luana chu an thikin an ngei ngai lawa. A fil ve shim thu te le komonom zia ten soi chin. A chan chin kan soi don chuan a chetna lai soi tur omlo. A chalai bak an ti hian ani. In thik chang chu omlo theilo angani a. Midang bula huna man hnem deuh bik chuan tinge abula huni va mang hnem bik ve. Voin chu min thei hilani mo ten ti china. Luana chuan voi khatma ke chuan kala thi ngai lawa ma se mithar hawi chuan an sha ti in a soyani. Ma se taringot chuan an boy hau lo mai. Social media anin tarlan hnu phei chuan mitam takin an du lawa. Thilpa ngai lo ni lo buk nen. Khuvela me chian tam zok ngei maya. Ma se ama apariat lai nei bik thei chu an thik po ni ma na. Shetwani heksu. Arthur chung te po hian an pompui vak pik lawa. A chung te chuan an nupui Luana hi an shefura. Ma se ni khat chu api an ina shwain abial no pasari te chu hmu tir ve a. Kan culture le kan rin na angpun omdan hi chu chha ka tilem lawa.
Luana nen che han ka du thu samani ma se adu dan chu ka za sak thawe ti na soyani tu eng zat ngei du ti an zo po chuan Luana ne ang khani mai bidang ho chu ka shilole ti na noi pui dar hlomani tianga date ne hi top mai ka tum lawa note ne tir cheu po kala tum ti na soi Luana chuan kanom danu soi du ka nei chu kan mangai na hi mangai na ro rel la tel lo angani ti na soyani